tunchuma chuan minion phiar dan kan lo en howanga heta thlak karonda chua ho hi ka phiar to sa an ni a mit pahnih nei chi le pakhat nei chi ni a pakhat nei chi zo khian kan ti don ani hengte hi material kan mo tur ho an ni a tuna kan lo chanang la hi pahnih in ka kopa asin lu tuklawa la hi chuan abial tho khanin ti hian bul kan chanang parukin kan chen don nia ti hian pakhat pahnih pathum pali panga paruk thian paruk alo ni ta a utlai ma kalo ti ran dewa hi she thiam che lo chuan video ma chalama khanin hi atir achan tir dan ang kha chu hi muang changin ka tia khalam kha en theya hian angai thewin ti hang kalut le a ti hian chuan hi pahnih thewina du thi chu ka kalanga ama a hi sunflower alai mu tur kan phiarang deuh khanin kan ti kwal charang tian kalo ama saber pahnih thewa khati khan kalo zo ta dotlia hianin pahnih pakhat khan ka kal le don ani pahnih pakhat tania khat ni dotlia pakhat dotlia pahnih pahnih pakhat pahnih pakhat dotlia hen pahnih nia dotlia pakhat ti khan kan lo zo le che ta chuan a dotlia hianin ta hianin pahnih ka kal ve le thunga pakhat pahnih pakhatin ta hian a pahnih ve le thunga ti hian pakhat pahnih ti hian kalo ka ti kwal charanga ka phiar kwal chara chuanin heta ate per chang khan ti hian ka kwal char tian ka du tok anga lian kha lo ni to a tlemte te khan ka ti pung chho char kha ni ta a ka kuthi moi lo tu ka lo ignore mai ru a chuan hemi dot le chang hi chuanin ka ti pung to don lo ka ti tam to don lo a ama anga ya che hian ti hian hemi dot le chang hi chuanin ka ti pung to don lo wa ama anga yang char hen ka kalanga chuan hi alo kum don ani ti hian ama to phian ten ka kal char to ang la pahnih a kopte pathum a kopte tiangan tlema film khur deuh hlek angai thina achang chuan lo lak kim lo palte ol tuka hian hei ka ti to lam chu ti khan alo kum deuh hlek to a tang ka thep te yang a hlai ve reuh sia ku ta ti vai mai mai a tian ka kal zum chara
cái thằng chép á cái chân tiểu nó lại à cả yan te ang tur khan ni lawat lemin hi minion hi alian deuh hleka showcase da tur ang hisap te wani wang khanin tel tuk lovin ka ti dona chuan hemi dot le apo hianin I mani du tok anga sei ani ma ka chu phiar char char top ni mai ten adut le anga ya char char hianin ti hana kal char chara ka phiar char charang video hi ka kat ri dona hi ten ka kal kwal char char top dona wangin hi ka du tok ani huna ka ron tilang leang ti hian thui deuh ka lo ti to ta chuan ka lo du tok to dona he a sei to lu tuka tala hi ami tom na lai vel tur khani ta a e atir tran na zone vela khan o a che kha har sa ma che om bor vel angkha azu sha thiam mai thei thawa e stitch marker khanin mani tran na ang te po kha amark the ma se ka pe chi alo china chen hi azat chiar thlap ngai ang chi hawang kha yang kha ni lo chang ka pe lo china chuan tian he achana lai ni khan lo in zone vela tiang ka du tok to do ni khan chuka kat de yang tian lo ni ta a chuan hemi ang che hianin e tiang lai chen vel ang tur hi ni chu among lampang kha ka chho ve thungang a color dang khan ma hi chu a ke ko tur ni chu le lam tur khan ya ala hi in anga alen dan zong hi la hi in anga chumi wang chuan pani in ka kopa chung lampang po thoi lam po pani in ka kopa kha ni thum li nga ruk hian ani a atir tana ta kha chu pahnih vek khani ta a hian ka kalzum char charang ka phiar kwal char charanga chuanin hi ahmami ang chia khan ka du to ka hlai ani huna khanin ka tipung to lawanga ama amal mala ka kalanga chuanin ti han alo kum don ta chuan akum kha hemi ang chen vel hian tang chen vel ang tur hianin kalo ti don ani tian hemi za thi kalo thleng to a chuanin hi acha zong ka tiang vel hi ni ta a chuan hemi atang hianin hei tiang lai zat vel tur ang hi kan ti sang bi kanga chumi zona chuan a hnung lam tur nen kan ti sang bi do ni ta hian ti hian ka tia chain ka pani ka tia atir ama saber hi chu hi anga ya hian achan chu a khat lu tukpal takin ti thil mai mai ni khan pakhat na ka zo angalo ni ta a pani pathum pali
panga paruk pasari then pasari lo ni ta pari atilo long pari atilo ni ta chuan tir ber mi ang tho kan hian kan ti do na chan hi hmalam tur kha ni don ta ni he mi ang tho hian an hnung lam pu kan ti ve le ang tiang ka phei char charanga ngai char charing ti hang kala phei ta chuan hi pakhat ti bel yang ti hian ai en mil mai thei ta hei ein zat vel tur awm ang khama ti kona shat theya ti hian ka lo zo ta ti hian a hmalam le hnung lam kha in ang ta a hmalam tiat khan chuan tiang lai space le tiang lai space hi a in zat ta ni chuan hemi a hi heta hian hemi hi ti hian kan thun tok che ang a thu ka ngai lawa ti hian a dan tur chu lo ni ta ni a chunga hen la pawla chhun tur kha ni ta chuan ta hian a ke kha pahnih la awm dawna chuan ta hian a ban la awm ve ve bawk anga chuan dangri kha nia hetlai hi a in kaih kualna kha la ngai dawna ti hian a ke tur kha kan lo ti than anga ladum kan mamu ladum le hei hi a pawl hi ka phiar zum dawn ani a ke tura kha a hma mi a tak kan tran ang tho khan kan tran anga a bial thoin a pheikhawk lem tur ania adum chin hi a pheikhawk ang ve kha ni ta pakhat pahnih pathum pali panga paruk ten paruk ania chuan paruk kha adot le a hianin hi pahnih theuh tho khan ka kalang pakhat pahnih nia ti hian akwa pakhata pahnih zelin lo ni ta hi hian pahnih theuhin ka kuala chuan hemi hi tipung tawh lovin a hmak tih kum ang tho khanin ka ti kum le dawn ani amal pakhat zela hian pakhat zelin a kalanga hianin mahni duh tok ang chin kha ka kual to pang chu a chunga dalu te ang nok mai
dot le a ti hian a pheikhawk awm ang tawk vel tur thleng kha ni mai ta sang deuh angai lova ti hianin pakhat ka ti bel le ang pakhat pahnih pathum pali ni tu a panga ang turin ani chu khat ngi thum linga tian panga lo ni ta heta hian ka ti top de anga kat de ang chuan hemi hi apol khan ka phiar zum ve thungang hi lapol khan ni a ta hian hemi ka top na vela tang tho hian ti hian hemi lai tiang ka pot lut do na ni tiang ka pot luta ti hian ti khan pakhata in tran le ngal ta chan adot le a khan ti hian ka phiar zumang chunga hi chu kan lut de nga tian adum ka phiar zum ta char chara hi apelem kha ni a sei vak khangai lawa ke hi toite nei khana kiu da ti hang ka phiar zum char charanga tang lai thlengang veli ka phiarang a ti hian pakhat pahnih pathum ka ti bela round thum ka ti bela chuan ti hian I a ke turang lem kha ni ta ni tok vel do na chawang chuan ta hian ka ti top de yang top de nga ni heta hianin hi ti hian tlem ka zua lo longa thui vak lawang kha thui vak lawang kha ka zuanga hemi hi nakina a thui be na tur wa chok mai lewin ol samnan ka ti na mai me ni hei chu ti hian a ke tur kha pakhat ka zo bel le to a tian pahnih a in angin a lo om ta hi a ke tur ania chuan tuna chuan aban tur kan lo ti ve le thungang adum thawin akut kha adum thawin kan trananga paruk thawin hian amami ang tho khan pakhat pahnih pathum pali panga paruk tihan paruk kalau ni ta a watait ve tir chu tikhan alo ni ta a amami a kha chuan awain pahnih theuh kan ti ta tuna chuan paruk ani chuan pathuma khan kan punanga pathum dang kha angain ta hian kapuna voi khat kapun to a voi ni kapun le a angain tan ta hang ti pung le ang chuan
hi hian akum turang thau khanin katile to do na ni tang ka kwal char chara hei chung ada lu le diang nok mei mei chuan hemi eng zang nge ni to me tran na lai kala thleng lo dewa tang ka thleng phei le lo longa tiana tran na lai zon ka thleng ta he ban mor tur ani ta ama a ke ka ti ang thau khan ta hian ka top le de nga chuan a engin ka phiar zo mang ta hian a he la eng thau khan ni ta a ti hian thiang ka kwal chho le char charanga aban du tok anga sei ani thleng kha kwal chho top mai tur ani eng ti vel ang chi i colorful deuh hlek ang chi hi chu alang sar deuh zo ka alang chiang deuh zo kin ka hria ka phel lok na sel tu ka la hi lo nok man che pa chuan thiang kwal char char top ti hian a tok che pa hei tok vel do na chumi wang chuan hemi hi ka du to kang ta hian po hi a thui be na tur kha ka zo ang seivak lo kha ka zo anga khan ka pot chuak te ya chuan hemi ang se a hian hemi ang tiat hemi anga sei hian pakhat dang ka ti le do na ni ti hana ban chu pahnih ka lo zo le ta a chuan tuna chuanin kan lama bak chu amit kha langai ta adum le avar le a gray ti hian adum hianin ama ka cha dang thau khan ka chan lenga ama ka chuan paruk ka ti ta tuna chuan pariatin ka tianga hei hi amit mu viang tur kha ni pakhat pahnih pathum
pali, panga, paruk, pasari, pariat. Dihan pariat alaw nita dan hi atir berakanin. Dihan hi chu kakat deyang. Dan kakat deyang. Chuan ador le hi avar ko in lavar kha. Avar hian kan wite lo tlan kwal ve ngar ngara. Lo ri chong chong me color ri ni cha. Ta hian ka vit luta avar kha dihan anianga ador le hi tihan ka phiar zum do na ni ka punti rangai do na ko khata pahni ka tia ador le hian pakhat ka ti lenga ador le a pahni ador le a pakhat yan pakhat pahni ni ve le a ta hian pakhat ani le a chuan helai hi hei alai hi akwa kha lo zawa chumi wang chuan ka but tait le ang tan lo phui le ta chuan mi hi evoi khadang ka kwa le ang avar bi ka hi pakhat ania pahni pakhat pahni pakhat ania dihan pahni pakhat pahni nia pakhat le a pahni pakhat kan ti hian a top na kha lo ni to ta a kan ti topa dihan mit ka ang ve tol tu ka tak tor he ni ta a ami thi pahni chi tur ang du kha chuanin ai te ti mai tur ama sai sa zir hianin aleng tok tur ang kha ti mai thei ta chuan a gray pon bera hian a gray khani tu na kavit luta a gray hi ala hi athau bi kani hi hian ala len bik tho wang hianin e puntir lo mayang puntir lo hian kal to karinga puntir angai chuanin e puntir zek mai tur arukin le hi alo kum pha don te ni chuan tu na mi chu a phar tur ani wangin dihan ania
ta hian ka top liang ka than na azir khan ti hana mit chu ka lo zo ta a tang lai om dur hi ni do na ti hian meng kwao mai do ni